Kumsom pako liam ta a Kerala a tual thahna Phir no sen le naute thahna rap thlak tak maya poi khoi tua pu te an man chhuak ta a artificial intelligence lama maso na manga India rama tual thahna a poi khoi tu an chui chuana masaber an hial ome kan soi tak tak main Limen volleyball court a tunla hian mela carnival an nei meka January ni som pahni hian atop to dona ticket an discount meke school tran main Varte chhui chi takani nula le tlangwal tan po aman hlana ro le asakal zongin kumsom pako kalta kumsang ni le paruka khan ilet le teang Kerala khuan Kolam district a oma chuta anchal khwa in pakhata mi pathum te chu thia mu ania alandana tang ringot poin tha anni tia chiang ngal em mai mi pathum te hi Phir naute panni le annu ranjini te ania naute panni ngat phei hi chu an pian na alarei lo hlea ma se an laka za ngai na lantir ni chuang lo an thoka zayania annu po vi hlum ani boka ranjini hi kumsom ni palimi lek kalania an thalai hian afanute pahni nen hian mi in lua in an khosa a anin puya tangin anin vom hrang ve ani ome in an lua lu na alarei lawa heti hian rap thlak tak maya tha anne police ten he poi khoina hi an chhuia rin hlelpo an nei thuaya mase man thein anom to lova hnuah phei chuan CBI kuta he thu boy hi an hlan zui ta nge a an rin hlel pahni te chu Dibil Kumar le athrian pa Rajesh ate ania an pahni hian sipai an nge Dibil Kumar le Ranjini te hi Kerala a Kolama hian anin thren oma Karlova anin ngai zong zui ta nge a Dibil Kumar hi sipaya tangin mun hrang-hranga an post thrina mase Ranjini nena anin kar a nge lo pha chuang lova trum khachu Ranjinin karai tina hrila chu chuan engkim athlak danglam ta thungane Dibil hian tuna fa anei chuan a hmalam hun zong ati chedon ni nei ngaya anung changa achungte an lo min chi lo ve bok nen Ranjini hi naute tlaturin athlem fo thin nia soyania mase Ranjini hian adu ngai lo anno manma ka naw lo ti tlak chu tual thana nina ngai tlata chu wangin apai tlang luita a dibilai ro chu ahlatial tial thunga Phir apai ti riat hnuah phei chuan heng naute te hi kafa ani theilowang ke chu ka hna wangin mun danga ka khosa thin ati tadai maya Ranjini le achung te ngai dan ani tabik lo dibila laka hian FIR ran theluta chumi bozui chuan Kerala State Women's Commission chuan naute pahni te hi an pian hnuah DNA endik na mangin tunge pa tifin fian ni ro se tin dibila po sample lo peturin an riatira afa ten ni ti hi fia ahlawa wangin athatta ti hi ahnu chui tu ten achan ni theyom bera an ngai ani nge ne dibila hian an khuami bok sipaya tang ve tho thiana neya an pahni hian kumsang ni le paruk khan pathan kota 45 AD regimenta anom dun nge ya dibilan abuaina te achin feldan tura arwa mante ahril chuan athrian pa hian puin huam thu ahrila chubaka chuan hlokna tel tur te po nei mai theye Ranjini tenu fa laka poirap thlak tak mai khoi turin thu an phiar zui ta ne Rajesh hian chutri la Anil Kumar tia minglemin voin Kerala lam apanding chata Ranjini te chung kwa azong chuaka thriana avasiama
Rajesa hian ranjini te hi atlo fowa nawane hnuah dibila chu nupuya tana afa te nu nei turin ka minang ti te na hril thrina kumsang ni le paruk January ni somni palia ranjinin naute anei trumpo hian anau nei na SAT Hospital Thiruvananthapuram po ava ompui thlap bokane Rajesa vek hian nawane ma hian in rang lua turin rona helai zong thoma tam bok sia nawen kolna tan arem chang lo e mai mun fian rial dewa in son ro utiin an chal lama hian an in son zuita naw an nei hnuah heta hian an lu tane February ni soma khan ranjini nu chu an khovi si te hne na kalin atu Phir te birth certificate tavasiam saka chumi hnuah akir le chu afanu le atu te pahni rong takmaya an tha ruang te chuan alo muaka hre om atikher ome atu te hi nisom pasari leka upa ne police te puna police te hian an chui zui na tangin Anil Kumar tia mingle min vole Ranjini bialpa Dibil Kumar te chu rin hlela anneya ma se man tur anom to lo thung an pahni hian kumsang ni le paruk March thla sipaya tang hian antlan bawa sipai registrar landan chuan dibila hian kumsang ni le paruk January ni rukatranga March ni thum thleng cholala ronkir tolovin theme angmain an thian dun hian an re zui tawangwang dibila cholla khun le ranjini te nu faza thi hun hi ain du hlea ti pal thil ni theilo turan ngayane Kerala police te hian kil rang rang atangin an han chui thrina poi khoi tuwa hian an rin hlel pahni te chau hi akok ati theya ma se man turan ombok si lo nen chuwang chuan Kerala High Court thupe kangin kumsang ni February thla khan CBI kuta hethu boy hi an hlan zui ta ne CBI te hian an chui zui thrina ma se masona em om chuang lawa Dibil Kumar baka Anil Kumar kha Rajesa ni ti te an hai chhuak thei ta thunga man tur anomiau lo wangin an pahni hian luman cheng nuai ni an siam saka amai ro chu mi pahni te an man pha ta chuang lowa chui chua lovin hetol thana hi a omdona niyang ti mai turane artificial intelligence kan ti hi fin na siam chop ani de ubera khol fing siam tur chuan training an petrina an training pe ka zirin thiam na chi rang rang an nei ta thrina ne tun hnaia AI lama hian khovela thang chakem ema thu chut lu manga milem ziak thiam te thalak lem siam na tan tele trong le lin na ba ka adang danga te an mang na sa hlea hei hi thiam na lama khovel than mek na le khovel in tlan siak na lian tak pakhat ani ta mek AI training an pek zinga hian anupat hnuah an mel mang tur thalak tam taka a in mil zong thei ti te aom nok maya ranjini te nu fa an tha hun lai khan hetiang thiam na hi nu chui tu te ban pha ka aom lawa ma se tun hnaia ero ol samte in man tang kai thei ani ta thungane Kerala police te an fakom mem na pakhat chu thu boy hi CBI te kuta an hlan to chuan police tam tak chuan an ngai tha zui to mai thrina kan kuta om to lova ti thei kan nei chuang hlei nem an tia ma se ranjini te nu fa thana hi kumsong pakoliam ta mi CBI te kuta om ni to ma se an ril ruwa ala thi thei chuang lawa poi khoi tua rin hlel an nei to bok nen chui chua an chak na are thei ngai lo AI mangin upat hnuah an hmel mang put turte thalaki nang zona om ti ten riat hnuah chuan kan Dibil Kumar le lal Rajesa te kha hemi mang hian i zong chin te ang antita AI mangin kumsom pakoliam ta an thalak chu tun hnaia an hmel put turangin an siam tira chu social media mitin mitang tam na ber
Facebook a mi te zonna tan an hmang le a mi zonna tan hian artificial intelligence bok an hmang tangkai le niin media then khat chuan an tar lang ani an zonna hian an thalak za som kwa vel mil thei tur an hu chuak ta nol maya chu chu dibila nu pui nei na thalak niin police te chuan an soi an thil mu chua chu CBI te hne na an thrila poi khoya pu hi an chhui chhuak ani satli alowa a chen na nen lam an hai chuak thei ani CBI te hian dibila hi an mana hnuah mingdang in voin a khosa to a nupuya tan zirtir tu alo nei to a thuan zofiana tangin rajesh apo Pravin Kumar tin hming alo thlak to a police te chuan an manzui vele ta an pahni hian kumsomli pahni le kumsomli pariat mi ani to a an poi khoina tangin an bi rutluan theido nemo anin ti hial ome poi khoitua pu pahni te hi Kochia Judicial Magistrate Court a hruai ani to a CBI te chuan nimin pia thotani khan thuzo fia turin custodia kol phalna andil nge nge a an thu boi hi ngai tua tur alani don thungane